Sam somni pasari na lalpa chu ka eng le mi chandam tu ni tunge ka ti ang lalpa chu kanun na kul bing ani tunge ka hlawang thil thalo ti ho mi do tu te le ka mel ma de chuan ka sa ei tuma mi be lai khan anin chuya an tlu ta hloma sipai pol hovin mi be tumin mi e breng ma sela ka thin lung hian a lau lawang ka chunga in do na lo chuak ma sela chuti point ka ring tlatang lalpa hena thil pakhat ka dila chu mol chu ka zongang lalpa moi ziang hutur le abiak ina thu zo turin kadam chung zonga lalpa ina ka om reng theina tur chu mang an ni chuan a buk te a mida rudon si a hum him na puan ina chuan mi thukru anga lungpui chunga mi hlang kayang tuna chuan mi do tu mi hual vel tu te chung lama kalu hi choi kanin awmang ti chuan apuan ina chuan hlimna in thoina te ka hlana nga ka zayang ani lalpa fakin ka zayang o lalpa ka owa ka au che chuan ngai thlang che mi khongai la mi chang bukang che ka mel zong ro u ti ai soi lai khan ka thin lung chuan i hena lalpa i mel ka zongang ati a kalaka hian i mai thup su la i chia hlo hi thin urin ti bo suang che nang chu mi tan pui tu ini thina o mi chandam tu pathian mi pai thasu la mi kalsan lul suang che kanu le ka pa chuan mi kalsan ta si a nima sela lalpa chuan mi lapomang o lalpa i kong chu mi entir la ka mel ma te wang hian kalkong phei taka mi hruayang che mi do tu te du dua tia mi pelul suang che hretu derten mi beya nun chiat thu chak chuak thin tu te chuan minung rama hian lalpa thanna mu in ring su ila chuan ka chaw to turani lalpa chu ngak ring ro chak takin omla i thin lung chu in ti huai ro se ani lalpa chu ngak ring ro